pasal charwal khuma bunglina kan chiar le do nanga kan chiar tan ma in min ngai thak sak tu te khongai takin like share and comment te min lo pek sak le ula chuan ati ve lo tan subscribe kha min han me sak le sham ula ti chuan kan thon thu chiar min lo ngai thak sak to zong zong awangin lom thu kan shil chewa nangma ni zara tun hi kan thleng ve thei sha mani a e kan ron da ne zel tur te po min lo ngai thak sak ula soisil ngai lai te po tu ma in thashung lavin min han soisil sak bor bor ula keinin in zirnan kan lo mang ve zel do na ni pasal charwal khuma bunglina chiarang o rual khuma muhil chu a har hlola a han hoi kwala coffee nga lo chat der to a amut na chang chuan a tho chuak nga la khwa chu la thim chala a thal sui thar chu ala a pon lama chuak zui tak nga la kola ni a lo chuaka an kom char khiang ku nga chuan na a han bela a thal ngul thar chuan a han ka pa a hna lai taka chuan a vir sat maya a han kap le china arin ai ma chuan a mang thiama aka anabok nen a thal fangka khiang kunga bur ngur te chu phoi mai po har kher mai tlangwal na ran chuan an phoi zo kher lowang le alom kher maya sajukram chhuwa po phur pha zual savani ni aron chuaka tlang le mual tin te chu ni zung chuan a chun eng su ta pasal tha thanji nga po lal ina kal turin a chuak nga la pidar pui po tuk dang aya thoma in tuk chuan aril ngal sok soka rual khuma naw khomoi po tu hakai ruala ni der to a tui phurin tui khura anaw moi pui nen chuan an in chui chuak ve nak naka pidar pui chuan tuk chuan chuma takina pe wata a pasal thanji nga lal in kal alo ho chuan taite pa ilo ho to mo tuk chuan ka pe to asin alo ti wata pasal tha thanji nga chuan taite nu hi chu o ka nei lawang che ti hi ka wa law em I felini chuan la arang na ro e tuk chuan chu kan bar ngal mai do nem ni taite nu a han ti a tuk chuan an ei zo chuan pidar pui chuan an chofun tur te chu asiam zui mol mola pasal tha thanji nga chuan taite ka silai mu le hlo khalo la te le muzuk feinge ken don I thal kha a han ti zom zata rual khuma chuan kapa thalhi ka keng jok mayange a han ti a chuti lai chuan ral bilale thang shima po in rual khuma te in chu an lo loi lut ve chia a in chung an lu rual chuan thang shima chuan kapa jing ral bilanen chuan chemle fei kan lo hol chuak ve maya sin abak eng ma man roken tur kan nei lawa a han ti a thanji nga chuan nui vur vur pa hian sajuk in khor hum thei do nem ni alo ti fiama ral bila chuan kapa jing ika hliam kan khor hum mai do na lom alo ti wata an nui tlang dar dara pasal tha thanji nga chuan ni mai a in man roken a piang kha chaveke a man hun le in man thiam kha poimo bera tiru ikal to ang ule a han ti a ina chang chuan an chuak tlang ta a rol thar wal thum te chu an phur kher mai an kal thau thau hloma fiam thu an tho pa reng boka pasal tha thanji nga chuan a fapa te thian thum chu an hlim zia te angai twa neu newa an nau pan lai te angai twa le ta a thian te ram liana ro liana le chuana te angai twa chuaka alung te chu leng rum rum mai tuna chuan khang hun te kha man lai an chang zo ta ati sapa lim tak chuan an kal zela seka ram chuan lut chan ta a pasal tha thanji nga chuan seka ram kan lut ta a seka luya kwan kan tla tha anga sanu thar kan mu vele kan sui zui mai don nia a han ti a thom dim tak chuan seka lui chuan pan thata a sanu atam hle maya sajat nu le sangal nu te chu mun tina mu tur oma sajuk nu po an mu thata zeu zewa seka luyan thlen chuan lungpher zau nuam tak hi alo oma chuta chuan an thu chola pasal tha thanji nga chuan ma ka shwaya nga luidung hi kan zo chodon nia
zukchal kan bei tur ania lo thei lowa lo chuan sadang kut kan thlak lo sham don nia ti in film khur a tul zia te pasal tha chu engtik lai phua in rin a tul zia te a hrila an kal zui le ta nga la kor chu in thazo ti sha takhian an zo chho thau thawa lunga te chuan an per kai zung zunga lui koi khat vel an zo chho hnu chuan zukchal korkan na hnu thar tak chu an hmu fu ta a an chui zui ta nga la an sa hnu chui chu kor an pan thlak na mual dung lam pan chuan a kala an chui zela kallama an kalna hnu an chui thleng chu ani tamaya a hnu la chu top zui mya bok nen mishing sul hnu thar a hmu anga a ledli ani an ring masi a ledli hnu reng reng an zon fe hnu po chuan an hmu zo der si lo a hnu an hmu nun be chu pasal tha than zinga chuan chi takhiana han bi le a thilsha chhuah nei ni om takhian taite kan kalnarim hi a hrianga a zuan khumani nge yang tiru solama son hnu thari zong ang u a han ti a sa hnu thar chu an zong zom le ta a zukchal hnu thar reng an hmu le chuang lo ral bilale thangshima chu an beidong ru ta hle maya rual khu ma chuan a ai zau zok chu han zong kwal le a zukchal hnu phudar mai hi a hmu fu le ta hlau mai apa chu han ko hmu thuaya pasal tha than zinga chuan a tum thlak na hnu nge ani don hi heti taka zukchal zuang thui hi kala hmu hau lo mai a ati ve hia la zukchal hnu chu an chui zui le ta zela khonai lampani na kal zela mual hi lai an chui le hnu chuan kolruam lam chu apan thlata a kolruam an thlen chuan an pia zapan hlo le shui duk mun bu chin khat mun tur vel mual rem taka hian alo om duaya chuta chuan zukchal le zukpui tla don hi an va muta a pasal tha than zinga chuan ti hian lo om ula ka zuk ve ange silai ri khuna in lo kal don nia a han ti a in thazo ti sha takhian kordung lampan chuan atlan thata nga la chutia ngoi renga andin lai chuan andin na chhak lam muala tang chuan thom ron chukri rap rap ri hi a oma a thom ana in thom ron dim lo kher le ngal rual khu mate thian ho chu in ring takin an lo ding chap hloma thom ron nai zela zukchal lian deuh mai hi an chhak ngo hnuaya chuan a ron tlan thlapur pura a hnunga chuan ching hnia eu that thom hian a ron zui boka zukchal chu rual khu mate chhak ko pong laia chuan a ding ta chota rual khu ma chuan rang takin a thal chu kwai kur ngal popa a thal fang chu an thlo chhuah tir ngala zukchal chu azuang soka an pia ruam lampan chuan atlan thazui rum mai chinghe rual po rei lo te an ron lang ve ngala mishing mel an hmu chu an chen thu a an room ve chara an ngeng phian mai le ngala muang changin an in sa seng ta zala chuti lai chuan silai puak ta phanga rual khu ma chuan tiru kapa silai puak tu ikalang u ka sajuk ka chu nakina kan enjui mai don nia a hanti a apa lampan chuan an lim thata puata apa omna an zuk thlen chuan zuk chal lian le ke tha em mai hi alo thlura maya rual khu mate thian ho lom lutuk chu an au chula zukchal chu kor kam zola an hnuk thla a an hnu thlak fel hnu chuan an thu chaw zoka chuti lai chuan thangshema chuan zukchal chinghnga in ron thu le rual khu man thala aka thu chu a han soya pasal tha than zinga chuan chu taite ikap fu em a han ti a rual khu ma chuan kapa ka kap fu chuan ka hria a han ti a pasal tha than zinga chuan in enjui lovem ni a han ti le a rual khu ma chuan isilai puak ri kan hria a nakina enjui mayang u kan ti tarimot ani kha a han ti a pasal tha than zinga chuan taite hei chural bilanen kan lo boy puyanga kasila hi keng ula in film khurdonia thangshimanian khan isaka chu han chian vat ro u saka an chian lo ngai love a han ti a rual khu ma chuan ole kapa ti le tho arwala asaka hnu chui tur chuan an kal ta ngala
asaka din na zon an thlen chuan an han en vela atlan na lam an chui thlak le deuh chuan thisen far an hmuta a an hlim dun kher mai an chui zela thi po afar tam tial tiala thom an sha tom na vela an thlen chuan an thlang kor kama chuan zuk chal tluhwal mai hi an zuk mutamaya an han pan hnai fata makti tak chuan an in enna an nui dun ta vak vaka pasal tha than zinga ka chotiat lo devin aki po thalo deuh zoka ma se an thian dun chuan an lom tak zetani athal ka fu na an han ena azak do a atum na lai taka chuan thal fangchan ve ngot tlum mok chuan alo bur ngura thangshima chuan chianpa iwa han kap thiam em ve hei thalmu pu atlum thu kher mai thal ngatin zukchal ikap tareng mai kawa han lom pui tak che em ati a rol khu ma chuan kalome keipo nangpo nilaka ve em ang tiro hei zukchal pani chantur kan nei si a kapa izukron fatang a han ti a apa te omna lama chuan an tlan liam le takngala apa te bulan thlen chuan zukchal lo tluk thu chu an shila ral bila chuan ehe rwal khum ikap thu mo ti in lom takin a thian pa chu kwa chung chunga pasal tha thanzinga chuan taite avalom om veo vo in zet chu kan pa fawan nei ni ngot alom ti pa chuan anui var vara thangshima chuan kapajing engtin nge sajuk pahni sa kan hon thayang kan hon seng do nem ni alo ti fata pasal tha thanzinga chuan helai hmuna changi chuan khwa ahla to shan lawa taite khwa han kalla zukchal saphur tur han som ta che helai mual hingil takin zo chhota la tlang chhip zol i thlen khian kan kalna kong khai po chho mayang a han ti a rwal khu ma chuan ole kapa ti le kal ngal mai chu atuma thangshima chuan kalo kalpuyang che alo ti wata rwal khu ma chuan kalpui ngai in tilo hle ma se kalve atum ta tawang chuan an kaldun tangi nge a pasal tha thanzinga le ral bila po chuan sajuk sa chu aken rem thei dan angin an lo phoklok loka rwal khu ma te thian dun po rol thar chak tha an ni boka khwa chon thleng thwaya an hmurem cha na piang chu sajuk sa chan turin an soma miram kal an la hokim lo nen som tur po an wang phiana sajuk sa phur tur chuan pa hole tlangwal som vel chu zukchal sa chan tur chuan rwal khu ma ten nen an liam zui ta ngala sajukan ka na mun an thlen chuan pasal tha thanzinga zukchal ka chon lo phok zo chia a aki an han mu chu an chek tlak tlak hloma hetianga sajuk kilian le ro pui hi kan khwa ala lut lo an ti sap sapa an lom tlang kher mai rwal khu ma sajuk ka po chu an chan zawa apa sajuk ka lu nen han da dun ran maya rwal khu ma sajuk ka lu po chu neu lo takani apa sajuk ka lu atia lo de uhlek mayani amal chuan omse aro pui thamwia wangle thalmaya zukchalaka phu chumak anti a an ngai sang hle maya apa achun zodon mange anti ruvong vong mayani zukchal sa chu an kota asa lo tambok nen an ritlang viau mai konglaka chuan an chol zau zawa rwal khu ma chuan apa sajuklu phurtelin ha mel po apovemya lawa apa in kalo phur chokang che ati po chuan kapa ka ha lawanya ka chok thei to che lom ati mai zela rwal khu ma saka lu chu thangshima le ral bila chuan anin phur choka una mel hai hun vela chuan kot chwa an thlenga pasal tha thanzinga chuan taite nangla do han cham ta che a han ti a rwal khu ma chuan a khai kapa nangma zokin le a han ti a apa chuan taite ke chuan ka chamun to alom atile maya rwal khu ma chuan ani le o ti in apa silai pek chu a han la a sajukla do chu a cham tawang wanga a cham zo chuan apa silai apa in ka dan lo zirtir fo to chu van lam hoin a han mit puak zui ngal thua ya a thian te le sajuk saphur tu te chu
an lo ho ve dar boka khwa ami a she pha te chuan kan upamin thanzi nga teram chuak chuan kot chu an lo thleng to ani chu an ni pa fa nge an ti sap hloma zuk chalan kap ti chu sajuk saphur tur an han som khan an chevek to ani rol thar wal te chu salu mu ma sa ni tumin kot chua lama an tlan liam ngal zunga mi panau pang rualin an zui ve lai boka kot chuan thlen chuan zuk chalu chal em mai chu an han hmu a ro pui an ti in alu chu in thleng zon chu an tum theva zuk chalu pahnih zon na tur an siam zo chuan pasal tha thanzi nga chuan tirule khwailu tang umyang a han ti a kholam pan chuan an kal zui ta a inan thlen chuan midang shat velem la hian pidar pui chuan taite pa helo liama van nei na omdon chuang em ni le in pa fa hian khwanun mal somzel che uro se no na pamet pa chuan alo ti a pasal tha thanzinga sale ral ma azam ngai lo kha anu puidar pui ma a meu chuan alai thar le ti vel nya mole kadar pui chu o ifan du om tak em kadar pui le ashai te hi khwanun veng zel ro se a han ti let ve boka an sapur ho te chu chansom lo pho lok a honan mi awangin an chan zui ngal mol hloma alu en tur te chu an local khom chaka zuk chal lu pahni an khwa tiang chal le lian la mulo vek an ni hloma ro pui an ti tlang tak zetani sajuk sa an han chan zo chuan salu zon tur rol thar wal te chu salu lo en tu te le lompui tu te chu sashang an hle dia ta an lom tlang kher mai sa chan tu te po in an chan pual tur theu te la in mani in lam an pan ta sanga pasal tha thanzi nga te chung kwa po zanja ayan tlai veu mai zanjan e zo chuan pasal tha thanzi nga chu lalsa pek tur kengin lal in lampan chuan a chuak ta a lal in han thlen chuan upadang chon lo kim chap to a lalpa chuan e kha ilo lang theimo enge iron a puar lu ani alo ti bora lal upamin thanzi nga chuan a ipte pui a puar lu chu chhuat ta nga pa in chutmun a han rem te a lalpa vo in kan ram chuak chu kan van nei hlo maya lalsa tur ti in karon keng ngal ani hi kan hlo tlina talanga lal in po karon chuang kai ma man lo zong ani hi a han ti a lalpa chuan e khai in thachung ma ta che i ha don te reng nen chol ha dam la chazok tur lal in ron chuan kai pe pho ka ring lo hia lanya nang nge zong pasal chati taka chaute po hi sheve lawani hi izara sachitin reng kan eya kan tlai te zong ani hi mo a han ti dam dapa upamin thanzi nga chuan lalpa imi choi moi thin na akalom hle mai a han ti a lalpa chuan kan thudanga lai chuan kan upamin thanzi nga lo thleng ta a kan kim ta bokin ka sia pudu lian ipoi pang lo khoi pal an omani oma i soidu chu han soi ta che a han ti zom zata upamin du liana chuan lalpa voina kasial vutlai apatuai ama atla sang ve to chu thalin voi thum lai ka ani a athi pui der mai le ngala se ka ram lam konga ani nge ti pa chuan a upapui thanzi nga chu amel pa zawa se ka mual lampan hian upamin thanzi nga le afapa de thian ho bak chu kaldang an om ka fapa ten an musi lova ka fapa ten sial chu in lama khalho tumin an ron zong ve me boka upa thanzi nga fapa le a thian te rol thar kut zarwal lek an ni bok nen kut an lo thlak palani don ani don hi kati devani soifu in ti mel tak chuan a han ti chara lalpa chuan ani takmo azia lo tak zetani ka upa te inkara in huat na hial thil thleng thei ani a chung em chu thleng lo sham che ti hi in lal kani angin ka cha du chewani upamin thanzi ngan soidu inei ve em a han ti a thanzi nga chuan thil om dan chu lo man thiam ngal feka lalpa
i upaminata nang le khonbol upadang ten kalanau pangba ka lalro rel pui ka thiam lawang ka ti chungin min ruat ani a ka phulo choi moina sang takani akalom tak zet ani chuti rual chuan lal le a khonbol upa te hian kan khotan hian dik takin ro kan rel bok tur ni in ka hria ro rel na diklo lal le a khonbol upa ten kan hmang ani chuan he khwa hian mason na ain tluk chiat na apan nge in ka ring lalpa seka muala sapel chuan kan kal nge yalom ka fapa le a thian te pahni chuan engpoi ma an khoi lo ti po ka hre chiang ani tin kan upamin du lian na fapa ten min lo hmuni chuan chu kong chu kan zo nge a do tan soi lawang ka fapa le a thian ten an sial an lo khoi po an hmu ka ring lo hle mai min lo hmu si ke ni in pudu lian na fa te chu kan hmu ve mia lawa a han ti ban chala lalpa chuan ka upamin thanjinga thu soi kan cheta a lal kani chung chuan dik na hi ka du berani fawang anti ani lo zia chu alo soita ngun taka ro kan re langai do nani pudu lian enge soi durila neim a hanti a upamin du lian a chuan lalpa seka ram konga midang kalan omtlat lovani upamin thanjinga le afa te hoti lo chu kasial kha kutlo thlak po ni se kut kan thla ke chu an ti du karing ho lo ti chuan aron chang le a lalpa chuan a upamin thanjinga fa te thil ti chu ani aring lo ve hle a ma se chan ang chuan a lang du bik lawa kutlo thlak ni se mual phona na satak ani dona kut kan thla ke ti chu an soi du kher lawang ti po arin ve thei tho mai engpo chuni se zai do takin le zan inatan chuan zan rei lamta kan thurel te du to kila nak tuk lama kan rel thale don nia a han ti dam dapa upadang po chuan ni e lalpa an lo ti ve clear pasal tha thanjinga fa te rol thar fel le wai sen tlom ngai bok si wal upa te le mi ten an en thlak ruk mek nakin loka an khodai ngul ani mai turte kut thlak ani chu an ring bik lo hle hlomani duliana chuan lalpa thudik chu kan hemai don alom kan khotan thil thatam tak min ti saka upamin hiala ida ta a afa te po an lo in luling chho chan ta po ani theye thinrim in sum tak chuan a han ti le shama thanjinga thin chu tong kam chuan a kheizak mai amit mudum fia kal mai chuan du liana chuan mel kara ma se a in beng dai shama du liana chuan thanjing amit meng po chu a en ngam lawa en ngam se zong a khuru tur nge yang lalpa chuan ti dang aron rol ta daya enge mo an soile nu chuan khonbol upa ho po mani in lampanin an chin ve ta hloma pasal tha thanjingan ina thlen chuan rual khuma zu tap chaka sare vilina lo lamenga taite iwameng rei ve muto ta che a hanti a pidar pui chuan taite pa ilo ho to mo kamulut ve cha ani alauti sok soka zana rei lam to nin but zai chu an riel tlang ta ngala pasal tha thanjinga chu amukhil theilok lova midik lote wanga midik ten an tuar fo mai chu o dikna chu hailan ani don ani midik lote ro rel na awang hian alom khwa atluk chiata mi chia le mi tha te in kara zau thin ni mi chum chia le fasha te mei thai te atuar tu ani zel si ati ruwang wanga khowar don naya chuan alo mu hil ve ta shama atu khwa lo wara rual khuma chuan chen omte le mei thai te chu sashang a hle kwala apa thanjinga po ma taka thowa lal in chu apan ngala rual khuman mei thai pichingi te sarep awahle chuan pichingi chu alo lom thiam kher maya pichingi chuan oho rual khum kan valom vele nangni pa fazara hian kan sa e phak lo kan ve nem em ve o khwanun mal som che uro se alo ti bora rual khuma chuan kadu ching kalome kakal le ngal mayang ti le chwa chu arwala kong khar pen chuak cha ti chuan piching fapa lian bula zol bu kai ho chu aron ho ve cha
lian bula chuan rual khum zing ate kan ini ron chuan kai tak ti te lo lu te lok te thil shil tur che poimo deuh kanei ania a han ti a rual khum a chuan ulian bul eng thil poimo nge ni ta ti in chung lama chuan a zui lot ve ta nga la lian bula chuan ngun te vin lo ngai thlar o karin lo dai thila ka hria a zolbu kho masa kan mu fel to ti a chuan kapuma nuam lova zolbuk pia thing hmuna khan kapum nuam lo ka in thiara ka in thiar zo ma chuan ka in thiar na chaka mi pahni an ron kala an o tang chuan kan upamin du liana fapa kap sanga le khwalzi ka an ni ti ka shamaya an sial patuai thi chung changa nang le i thian te chu pu thluk chewan tuma ni zan lama lal le upa ten rawan rela lalpa chuan vo in lama rel thata ati ni ome upamin du liana te chuan ipa le i chung kwa ti ming chhia cheu an tumani ti hian an thu soi chu kan soi chhawng nge kap sanga chuan khwalzik chan ina kan lalpa in thu thluk na siam theilova kapa po aron lung oi lo ho khop mai kan sial khanang ma tha ani kha kan mual pho chuan nang po i bang pi ton lova rual khuman sial kha akap lai mutua i chang turani kan upamin thanjing ate chung kwa kan lalina hno chhuwa chuan kapa lo chulal turan om lo ti hriat kha silai poi nei nge yang a han ti a khwalzi ka chuan in sial kha ipa le inaw kap lian ate nen in thurwala thalamin ka ti rin ni kha ka silai hlo tur po min la pek lo hi silai chumin peto la a han ti a kap sanga chuan khwalzi silai chui hlo don ka ti kha kan rem ruwa thi hlo tling phot se ka pe nga lang che rual khu man siala kap lai ka mu a an tlan che zui ngal ti kha tok mai lom a han ti a khwazi ka chuan chung te thil harvani su silai ka nei theina tur ni chuan ti ina changa zolbuk lam an pan phei zela miljin hlel ka hlawa wangin lal in mual lama ka pheya zolbuk chu kalut vele tani kan upamin du liana te pa fa chu an lo mak ka ti hle mai ti chuan an thu hriat te chu rual khuma chu a shil ta vek maya rual khuma chuan pudu liana te chun mak hle tak mai a kapa ka shil ve wa tangai ni chu a han ti a lian bula chuan midang bula chuan soi kher lo la mei thai fa mai kan ni a ma se ka thu hriat te soyangai chuan ka soi hlau hau lavania in chung kwa thuka hlu kan nu fatan an om lo hi ti in anui vara rual khuma chuan ulian bul mei thai fa in ti to su tu po hi mei thai fa kan ni thei ve kan ya i thumin shilte awangin kalome ka ho to phot te ang a han ti a lian bul a chuan ole kha tum lo te vin i rei pha ta si a han ti le ta rual khuma chu nui vara in chu asan ta nga la kalpa chuan athu hriat te chu angai tua neva athin chu rim kher mai tiang taka thin rim na hi ala nei ngai lo hia lani rol thar zol bu kai rual jeb to khwanun pasal tha tura avo bik thin lung chu adeng na tak zeta in sum theina ta cham ngai lo thin lung pumi ani boka wang chuan a in beng dai thei sham ani thanjinga lal ina han thlen chuan lal chuan wona chulei kapuya lo ding vung to a e khai khuma pa tuk in chu ka tho khal che ni mo alo ti a thanjinga chuan lalpa tuk in chu tho kan hai hlawa lom mole a han ti a lalpa chuan i ha don nen lal ini lo chuan kai pe ka ring lo zo ka kha ni zan kan thu khel kha vo in lam chu ro kan rel felangai ngei don chi a khuma pa ngai tuana man thia mahar don hle mai a han ti zoma thanjinga chuan lalpa ani ngot mai ke tak po hian mak ka ti ni ke le ka fa te chuan sial kha kut kan thak lek lo ti ka chianga i ro rel na hnuaya chuan engkim a fel vek mayang a han ti a lal khon bol upadang te an lo lang zui chak traka an thu soi lai chu an ti to pa lal in chung lama chuan an lut khom ta hloma enge mo an soi zo chuan ro rel na chu tuk chuan ei zo lama chan turin lal chuan ati a tuk chuan ei turin khon bol upa te chuan lal in chu an chu asan ta sanga bungli na atop le ta e